clear tu le ngai thla tu zong zong te ami sain chi bai vek ule ka channel hi khongoi ta ka milo subscribe sak turin himidu sakna ka lo di le ngal cheu ani e tun tuma hian hlotlin na ta na thil poimo fuina thu thatak mai karon chia dona abul tanga top thlenga milong ai thla sak turin ka lo som hal bok cheu ani e I hlotlin ma chu top san su mitam tak te hian an chau lu tu ka wangin an na thok zo lovin an ban san mai thina chakna le tumna suang to na nein bultan thin la uro manna siam fawang che nitlem te emo kumre lo te po ani thei topsan lovin thok tang la jinga thoma la nangma inor lui thinang che tun tuma hian thildang lam tak ka thlen ti don ani tin ngai tu la result mutur alom lovin thilangai ringin awm mani mei thei ilo chawin ingoi hle po ani theiye zona mak tak tak in zo tang hei hian enge hlutna anei engwangin nge heng til hi kati heng hi kati chi ani lovang ti te ni ngai tu a tak tak I thlen ma in I pe lo sana in ti khutlai ta zela ni khat I chola adang I chol zela I puitlin ma in I top sana I ti theilo pha hial ani tuna ka hril tur che hi nangma ang boka har sana tok chanchin ania ma se mitam takin an hriat fu lo zir chhuak tu ania aming chu defa ani defa hi thingtlang khotadak te a tlang chunga a chenga a chen hi mun nuam le re rai mai ania nima sela harsna lian tak mai ani chu tui om lova tui chhun chhuapo om hek lo a tui hnar ber chu tlang hnoi hlataka luite lungkar atanga lo luang chhuak hi ania ni tin hian chu tui choi tur chuan akal thin ani mitam tak tan chuan hetia ti hi a harsa in a hau tak em ani defanu chu au pat to awang le a chak to lo awangin chu tinga tui choi chu atan ti thei ani si lova thui tak kal thei ani lo awangin defati lo midang ti tu tur anom si lo ti chuan jing tin hian ni sat tak tak ma in defa chuan bucket ruak pani hi akhaya tang hnuai lam chu apan thina kong chu abum bowin a phishit hle maya chuk zonga kal chu harasalo nima sila bucket pani khai chungwa kal chu harsatak ania a bucket rit tak awang chuan aban alo khamin arei nuwa chuan akutepo alo dur phung thin ani alo chawdeu hnu phei chuan a pen chak theilova a pai chona tuite chu ati buak pha fo thina ma se defa chuan atira chuan angai poimo lova hei hi kati tur ve reng ka hna ania ti in ama a in fui thina ma se kar lo liama hun a local zela a taksa te har satna a lo thlenga angai tona a boi ta hle mai ni khat chu a tui choi holam kongchan ve akal to tia a ke chu a lo khur dera a pen hlei the talova a tui choi te chu a bota puat maya adinga a tho huama leilam chu a en vunga a chen na tlang chu ala hle mai sia ka te thei to lo ka chawta ti in a phun sep thina ti chuan a voi khat nan chakna nei to lovin a in thria a bucket chu leya chuan a hunga lunga chuan a thuwa a dar te chu a kham them thuma a kut pha a lo dur vek towa angai to na a boi tak zet ani inge kati tak ingwangin nge hei hi kati thin ingwangin nge tui hi kati buak fo le ti in angai towa def chu a thuwa angoi wanga angai to na a boi hle mai chuti lai chuan anung lama tang hian ori rita a
de fa chu a hanin hera anu lama chuan putar pakhat hi alo ding renga thom nei mi alo le ngoi rengin alo thli rang hi alo nia a ming chu ram ania ama chu mi fing tak nei in helai khuwa mi ron kai ber ania mi tong tlem tak ania ma se thil a sei to chuan mi te hian an ngai thla thap thin ani de fa chuan a ena hoi hom takin a bia ka chaw zo ta thui tak tui ka khai to a in ka thlen ma in amba zo ta vek mai si atia rama chuan changlem lovin apan hnaya abaket chu ena karwalin local la miron zui ro atia de fa chu athova tlang hnoi lampang pan chuan an le dun le ta a rama chuan leilam chu akoka uluk dawin enro atia atira chuan de fa chuan engma amulova mase anu dewa chuan kong sira nin te takte te lo hring hlap mai le par moi taka par te chu muwa ale lam chu anen le a vai vut hlir hi ani thung sia ram chuan ti hian azota amak iti em inga tinge helama hian henim te takte te hi an nun that em ma chu ti lai chuan le lama hian inga tinge anun velo atia de fa chu angoi ringa ni tina ikal khan tui iti bo a kha kha omjenei lova boliam mai mai emo itia hlo chama in ngai ani atia de fa chu chiang taka en chungin ma se khang tui iti bo kha helai hnim tan hian nunna ani asin atizuya de fa chuan uluk le zolin a ena adikani khang tui perte kha alo tangkai hle mai na tangkai tak anlo thok ani atia ram chuan ti hian a chhun zom le a ithil hlo rigot kha eng hela pui tia ithil siam chhuwa i ngai to thleng lo ani dev chuan a chang lowa angoi renga ram chuan tlang hi boina tur ani lova bucket ri le ri lo hi boina tur po ani hek lo ingai to na zo kha ani ol sam taka na tho idwa hlo nei lova hlotlin ituma nami lavin mason itum ani atia alu athinga chu chu hring nun kong ani lo atizuya tichuan muang changin ankal chodun le ta a thui vak lo ankal hnu chuan de fa chuan kala ha tho mai a atia ram chuan nui chung hian ani reng turolom chaw turini alom na I tho chuan I chaw turani I ha turani I chaw khan thei top I chhotina ani I chaw chuan thil engemaw iti ani atia adinga deflama chuan ain hera ma se mitam takhian he thil hi an the thiam lova an chaw viau chuan top san turemo an tia chu tiang tur chu ani hleinem kan chaw hian kan la thok zo lo tina ania sin atia an ke pen ri chaw lo chu thom dang hria tu reng reng om lo baketa ti per ri chak chak nen ti lo chu kong chan ve angkal hnu chuan defa ban chu akham le ta hle maya atho huam huama ram chuan dingro atia abak chu engma asei lova anu dewa chuan engthil nge iti don atia dev chuan a chang lo hemi tum hi chuan tlang emo bucket wang emo ani to lo riu ruwa ngai dan lam ani zo tla lampang a hoi chawa amma bak ala hla si nu lampang a thil le le a ala hla em tho bok si ti chuan amai mi ching wang wanga anu khuma mureng ama lo hak reng tu chu ami tha a alo langa aminga thoka han la a ai sang ruwa apen le ta a akal le ta a rampo chuan aron zui ve ta a ngoi ringin ankala
a thil zirlai chu atakin atingal ani atopa chuan tlang chhip chu an thlenga Dave chuan muang changin a bucket chu leya chuan a ngata aban te chu a kham thu maya a chaw hle a ma sela a chung re lai ro chuan adang lam dai thung si ani ram chuan a ena he hun hi hrengreng ro i chak awanga helai thleng the hi inilova chaw chung chung powa i be tang tang awang zok ani atia akalsan main thil pakhat a sei le a Dave i chaw awangin engpo tila topsan mai lola iti zo huna chaw topsan ro chumini atang chuan thil lengkim ain thak dang lama tlang kal chho chu aul sam ta sot anilova bucket chu azang ta viau po ani chuang lo Dave chu ama ang thovin a ha thin thowa ma se tuna chuan mitam takin an hriat thiam lo a hreta tlat hi ani chaw na hi melma ani lo chumini atang chuan har satna lam angai to lova akal mon le mon lo angai to hek lo a chhun zom je thin ani a chan chu topsan na hian kan din mun ngaya minom tira nima sela kan ti zo chuan din mun thara kan nom don ani tin amalema ain fuya angai nomin a thale mai ngai thatu zong zong te injung alom thu karon suya video le pe ka po min lo ngai thla sak le turin kalo som hal buk chu ani e